Welcome to PC Shah's channel. Kholui rama ziak tu te CCK ole sajapuk lui chanchin kan tar lan ta ka khan kholui ram chanchin chu kan tar lang thuak to a soinon ngai lovin kan hre theu ome tuna chuan kholui ram chanchin kan tar lang em don lova amaro chu kholui ram chunga thil thleng chanchin tho kan tar lang dona ngai thlak dan kan lo thiam don nia tunu a kuari omna chakmual khini taing ka ria kuari omna tak le kuari nei tu mingero thupangai dona sericulture quarter satang po hian kalve wang ngai ni mualet liama chuan toito oma sachang thin ten an soidanin toitomu sakhi na han cha chuan nu po tam hle a thom shareng si in he sakhi hi tu manan chang chuak theimi alawani oma nu ma ero a thlauna sa hle ni nan soi thung a toitomu cha chuate chu a fil ro re prupa tharlam tak po mu tur om boka anu ma mutu te nan soidana tangin he sakhi hi sakhi jang hangan ti mai sakhi lian chi ni in ka ria anu ma chu an soi lian viau zelani lau hlopat lan che hota te pon om thin boka tin sakhi thomang lo deu tur thomak tak te po an hre thin ani o me a hmuna han kala han chian ve hrim te po ka chak thin hle a ma se lo lama na kan tu la wangin kalna hun rem chang ero om meu lo kumsang ka zakwa somriat pani kum kan mang me ka pathian zara september thla chon hulam kan chuang khai tareng mai lo thlo len lai ni a olen lai chu in kan lo waw vela sawathang kamaram wa mai chu ka tuma chuti lain kholuiram chuan kalung min len deuh nge ni kholuirama toitora chu han chan karil ruk le ta deuh zoka ka silai chu duat taking ka sufaya sawazan ria ka tu te nom takin ti in silai mu ka siam chop mol bok ka chung ta chuan choin pe ta boka tuk thuan chu ang kil ta a chobar mol pa chuan ka kalna tur mun te chu ka soi thuak ka kanaw moi chuan au mam ka birthday present tan sa min lo ka sakro o ati tarewa engsa bernge ei chak ka lo ti fiam thu a sakhi chek ka ei le chak to lo kap nge ro ati le a ole kalau kap don nia ti pain ka thowa zialzuk pa chuan ka in siam zui mola ka in siam zowa ka silai chu ka endik le thuak ka ti chuan chonu hera chuan ka chuak ta ni toito om na mual chu ka panding ngal chara reife ka kalnu chuan a mun chu ka thlenga soile soinu sakhi nu ma chu lo tam nangyang maya toito mulang sakhi eina nu po tam ngei mai alam ha tho bokati in a chevel mual te chu ka fangkual mai maya ram saram tla ka mu thut takin ti in ka silai chu ka mai thei turing ka in ring reng bok nakin dewa chuan sakhi bol ni om tak hi ka mu a abulvel te chu sakhi niak lir hian a chiar dupa ala tharlam hle bok min ti phur ngei mai nu manei du lovin ka kalsana ti chuan toito kung bula thang te in do sa om chu ka phuar thamol mola ni herliam vel chia ti chuan ka thukai ta chawani khothim ma dewa tang chuan sabol om na lama chuan thom ka hrele thina ma se a hlat deuh hle ka wangin chiang taka hriate ro ka nei lem lo hriat chian tum chuan beng sik me vin ka ngai thak ka ra ram sa in thom ni mai in ka hria thingtang ro ni om tak te chu an rap tliak ri ro prop thina a chang le an tele ruai thin be sei nei tak chuan ka ngai thlarenga khuathim tula an thom po chuna tule muti mai turani an thoma tang chuan pathum pali vele molai chun nirin om nakin dewa chuan kalam panin thom dim vak lo hian aron ri phei deuh rok ka mautluk vele ka hlani to chuta ram sa orol po ang lo tak hian a tre taruai mai ni chu min ti phu deuh zuk nge ka mu thei don chuang lo ti ka hria ta wang chuan ka me en chuan ka chun du lova alo nai zela be sei nei takin ka ngai thlarenga ma se min hlat zong chuan a kal le tlating ka hria a hlatel tela hriat na ka nei tlat toibur muam da vel zet ka thut le nu chuan ka pia maya chuan thom dim tak hian aron ri phei suta chu vele ka mai thei turing ka in siam rem ve ngal bok thom po chu lo nai hret ta mak tak main ka thawa min man tlat nia mole ma se
ril fim ka pule thuaya thom ka hriat na lam chu ka tin rana chu tia rei fe ka nga nu po chuan toi tora tla chu ron tlan tum point ka shelo makkati ang reng le mai alet le a local nai le chu tiang hlir chuan thom chu ka shereng ani makkati view na in karima hrianga a local nai ngam lo aniang ti in do thei tak chuan ka ngak le ren ro na kamitla sakhizang hangei mai chu lo lang zut maya kanau thil min cha te chu ka hre chuak ka ngei chu ka tumru hle ma se a che dan hi aka mai thei don ho lovin ka hria sakhi pachal fing takani karing a film khur ve view na in ani ai chuan ka film khur zok nge yang ngoi reng chuan chemi lovin ka thut na nga ya chuan ka thu ve renga chutia ngoi renga ka thut lai chuan sabol omna lama khan thom ka hre thut maya ka hoi phei vata ma se engma ka mulo a phun nuwa ni mai hian ka hria reilu te a chuan ron tre ta chiam maya le chu vele toi to kung omna bulloka chuan sakhi huk tuara me en chuan rang takin toi to kung hnuai sakhi huk na borvel chu ka chhun vatta chuta lau em hian atlan ta chiam ma aka mandir silo toi to kung bula khan thom nei mi lovin sakhi lo bok reng ti na ni chu ka uilu tuk chu ka hui pap ringot ti chuan chanjui chi a ruat lovin ho mai ka tuma sana kan en chu dar so malori trep tok naktuk zana ka chang le nga tang che tin ka ho san tari atuk laya chun ka kal le nga ta sabol omna lama thom ka hriat tamzo ka wangin ka chana chu ka thlak ka sabol omna chak dewa chuan thangte ka do tlai ni tlak ma deuh chuan ka thu kai le ta ni beisei nei ta ka thu ka ni bokka ka phur ngei mai silai po ka mai thei turing ka da arenga unaw mel highway la ni to ang tia chuan toi to kung omna lama tang chuan thom dim vak lo hian ron ri pheile rok ka silai chuan ka lo tin rana nakin dewa chuan sabol omna chu ron thlenga ka nga le det nuwa me en chuan ka chhuna karin angein sakhi jang hangai mai chu ka muta ma se tri takani ka man reng lo mai me ena ka chhun chia kha rang tak hian dok zok ka chak takani among phe po ka muzui lo ka uilu tuk chu ka chek tlok maya ma se hosan mai lovin adang be sein ka thule ta ri po kala thuman lo toi to kung bulvela chuan thom ka hrele tarenga ma se ramsa thom ani theilowang ti tur hi ni anui ker ni mai hian ka hria makti taka ka ngai thlak reng lai chuan nuiri chuan kalam churun pan tatlat mai chutia ka ngai thlak reng lai chuan ka hnung lama tang hian ron tho suawa ka omna thing chu nging loya noilam chu ka chhun wata ma se engthil ma mu ka nei lo ramsai na su niang ti donila nimvel te po chu engma chelova ka bulvela thom hriat ka nei lo kha ni boxi ka ngai chu thalo zo to le lama nui thom ka hreneng bok nen anu dewa chuan sabol omna vela chuan ron rikwal popa chu vele ka chaklam muala chuan kuk thom ka hrezui bok sabol omna chu ka chhuna engma mu ka nei lo kuk thom po re zui mak sabol omna ka han en chu thil chei po om lo mak ka tingei mai lo ruk na riau ka nei le nga la ma se lau tak zong ka ni lo ka lulul chuin kala thureng thova nui thom ni om tak ka hriat kha eng tik lai nge re dai ka hrelo ma se ridau sung chu ka hreneng tho chu tiangoi renga ka thut lai chuan ka omna thing chu na em hian ron hor dot ta in ring man hek lo le ka thla chiang ngei mai ma se in chung chen ve le ka sang ani wangin ka thlana lem lo chuta mual tina tang chuan thoma ron ri chuak nga le muti mai tur hian ari khian ari kwal ngal popa a chang leng kuk le rui thin bok ka me en la khoya nge ka thlau ka hre si lo ka silai omna ka hre bok si lo amang an thlak du khop mai chuta kanol pai ka hre chuak zoka kanol pai chu la chuakin kanot ala zon boi vak ngai lovin me en le silai chu ka hmu chuti lai chuan ka hnung lama chuan chiang lo ruai hian tong nok thom ka hrele ta ka in herwata me en chuan ka chhun kual popa ma se hmu ka nei lo mak tak main ka hnung lam zela chuan thom ka hria ka hoi ton sek ka ma se eng thil dang lama hmu tur om ngai si lo ka chhungri la chuan hlo nei nin thama ka tirila khur ngal dar mai
toi to kung om lo na mual lama chuan sakhi huk ka hrele ta sakhi huk ri chuan lo na aya phur na min pe a sakhi chu a huk lain ka nuam an ti thin chu ka hria a phur tak chuan ka ve pheya a huk na mual ka thlenga sakhi po chu la huk reng mai a hlalu tuk to lo ti po a huk ri tang chuan ka hre theya ka ngei tum chuan ka ve phei zela ma se min ti ding chot thei tu ka hnung lama chuan a om ta thlat ka hriat dan chuan number chiar hi ka te ber a tong mol mola ding chunga ka ngai thlak reng lai chuan sakhi chu ron huk le ta sakhi huk chuan min ti har zok maya ka hnung lama thom ka hriat chungai sak lovin sakhi buk chu ka ve le ta a ngai deuh to wang nge ka ngai bel wang zok sakhi huk chu a trial ruain ka hria sakhi huk pa ngai ang lo ri wa hriat na ka nei tlat ma se top san du lovin ka kal zela a huk na om vel ka thleng chu a top tamak maya ngai thlain ka ding wanga mak deuh main thom om lovin a pia muala chuan a huk le ta dai mai ni chu mak ka ti tak zet to kalson ni se a thom ka hriat ngei ka in ring si a ma se ka hemiau bok si lo chu tia ngai thla ka din wang lai chuan ka hnung lama bok chuan thom ka hrele a ma ka hriat ang tho kha ni hriat chian thei mang si lo hian a tong le mol to chuta sakhi huk po chu re zui makka ka ngai tu na chuan lo na lama bok min hnuk lut le a ango china pil ril ro pui mai si a ka thil hriat te chu lo na nen ka me bel ngal zunga ka khur ta hial mai ni chu sana kan en chu dar som pakhat le chan ve alo re reng to mai sakhi po ve zui ta lovin man mo fe chuan ka kir san ta a lo na ril ru nen ka ni boka ram hnoi ma ni se ka kal chak viewin ka hria thui lo te ka kal nu chuan ka hmalam hlavak lowa chuan haider thei mi lo hian nui ri ka hreta a ka thin phu chu rang takani ka eng chuan kan chhun kual pop pa ma se thil chei po eng ma ka hmulo nui ri ero ka hreng tho mihring pa ngai nui ri ni thein ka hrelowa lau tak kani to kalpo kal zui ngam lovin ka ding khur hlok ka du lo deuh chungin nui ri chu ka ngai thlarenga hre om takani chutia ka din reng lai chuan engemon hian minon su thuta ka phuna sal tuk chu ka tre chuak thot nge ka silai museum chop chu ka phor sok ka siam chop chu thunin ka puak taringot ta a puak ring boka ka thla muang huai thei mak tak main thompo chu re ve mak silai mudang ka thun le sok ka muang chang lovin ka kal le tanga la reipo kala kal man lo ka hnung lama chuan tong thom ka hrele tatlat hoipo hoile lovina ma ai chak chuan ka kal ti la ka tlan ni ma to zok ka be sei lo le rin lo deuh main ka hnung lam hla lo te a chuan sakhi huk thom ka hrele ta thut maya ka ding chot mai ka ve don nge don lo ka ril ru chu a in sual na samaya ma se ve chak na chu ka thin lunga chuan a lian zo ka ni che kang chu a ma thom dim vak lo kha thom dim zet chuan ka let le ta a sakhi po chu ala huk reng ka ve nai zela chuta sakhi huk chu pa ngai lo zet anui ri hian a ronin thlak ta dai mai le ka van phuna satak tongri kala hrezui lau tak kani ka let le ngal char sakhi ve chuan ka local thui man hle mai toi tom na mol ka thleng don emo ka ti poin ka thleng thei reng lo nge ni a kong ka bozo kem ni kamang ang ta hle maya ril tong trai na nen ka ma zon chu ka pan mop ringota ka hnung lama tang bok chuan engemoni hian minon tlan pel fu ni main ka hria min nek deuh sokin ka hre bok ka dinga ka hoi kual watta ma se thil dang lam eng ma ka hmule chuang lo ka lau bok si chuan ka silai chu ka ma zona chuan ka puak le ringota chu vele silai mudang po thun tum chuang lovin ka ma zona chuan ka kal le ta lok ka rei fe ka kal nu chuan sabual ka po chuak ta hlol mai ka pian an hulama ka lomber tumani hial ta veang ka chaw lutuk chu ka muzang thala om se blo ping ka tholoi loya tok fang ka mutzal nu chuan ka le tumin ka thowa ka ding chuak chia tia toi to kung om na lama chuan thom ka hrele tatlat changel na ro hi pot khom molila chu ka te deuh ber ari deuh rop renga ngoring chuan ka ngai thlakara anu dewa chuan tong thom ka hrele ta tong thom chuan min lo hnai hreding ka hrele ngal
kal ngai na shelovin ka ding renga kalo uipui tui lian thlir top mai ani chuta man mo takin silai mu ka thun thale mol mola silai mu ka thun zo chia tia chuan ka hnung lama tang chuan engi mun hian minon sutlu top maya ka trena sa te sin ka me en chu ka pai deuh lo pa ma se ka me kal sa wangin ka hlo talem lova rang takin ka me en chu ka chara toi tom na mual lampanin man mo takin ka kal nga la ma se ka hnung lama chuan min zui tun om tatlat mai ka hnung mautluk vel hla chuan aron rum phei deuh ngut renga na thel ro te chu aron rapri phei deuh bor bor bok akal chak deuh wange ni minon phak lem hlei lova nakin dewa chuan toi to om na mual chu ka thlenga ka thodeuh huai thei ma se kar lova ka hnung lama chuan rum ri kha ka shele tatlat patling na tur thomani a thoma tang chuan hliam na tak tur ani nge yang a rum na sakhop mai ka hlaulu tuk chuman mo tak chuan ka kal le nga la ka hnung lama tang bok chuan nai taka hian ka beng bula ron tholum huama ka le hoi rang kher mai mautluk vela la chuan mihring nge ram sa ti pok a mu chiang man lo a kal liam vuta ka phuna sa te sin ram sa ka ti donin ka thoma he tiang taka hnaya min lo hnai ngam ka ring si lo sa hliam kol tak te ni ngot lo chuan mihring ka ti don la in en lai tangin tu ma mihring kal ve dang ka mu si lo ka ngai to na chu wak kual ruaya ka thin phuri chu ring ngei mai kal lok pa chuan ka le hoi le thina thom shereng si in engma mu ka nei ngai tak tak mang si lo ka ngai to na chuan min roi kholo zo to po ni mai thei ti chuan ka kal zela ka ma aluang hung om ka su che che chu ari ta phur mai ka van phuna sa takem ma se wazar rual zan ria ka ton dar chu lo ni in lo to sa nen ka tim zo vek to ni nakina chuan toi to kung om na ka thleng pheya toi to kung hnoi mun khatla ya chuan thi sen tharlam takhi lo om zu ya ka en chianga chu thi sena chuan changpat sen tereu te ten lo tam na samaya ara pom du khop mai ka kallam khan he tiang thil hi engma mu ka nei si lo kha ni si a amak ka ti tak zet chuta toi to kung ler lama chuan rum deuh ngut ka hreta a ka hoi chhovata chim lama toi to kung zar chu ron au tuara aron tliak moka ka pia dewa chuan aron tla thla thuai maya thla chu nei la ka thlo san zok hialing ka ring ani chuta ka kalsan ta ka hnung lama tang bok chuan mei chenui ri ni om tak hi ka hrele ta heng lai ram hnuaya chu po zanria le ngal khoya mei chia man om don lo ti chu ka zungchal ka hria chian tlukin ka hre chiang ro pui mai si nui thom chu chang le hla dewa a chang le alo nai le thina rei po dingam lovin ka kal le ta a ka kalna turala hla si a pilril box si aruk tak chuan ka hupur khop mai ka thi sen chu lumpup puping ka hria man mo tak chuan ka kal zela thom chuan ning kian san to ma se ka hlau tul zo ke muti mai turani ka hoi kual shrek reng mai nakin dewa chuan ka chawlu tuk chu ka thu chola sana kan in chu dar khatalo ri der to kal le ka tuma ka ding chuak le chia chu engi mun hian min vel ta thuak maya ka hlau chuan ka silai chu ka po le ka tuma ma se ka to na hnu chu a baira la chuan a tang ta thlat maya ka man mo to si nen awan hun lo tak kem a ko mor lama tangin thing toin so chuak do nila thing toi sa mai tur om ngai si lo chuti lai te po chuan thom chu kala hre renga a chang le in bian ni om tak hian an phun le sup thin ka malama tang chuan engi mun hian minon su thoi fu a ka pai deuh khot nge ka silai ni se ka mang thei si lo ka chempui chu ka phora ka hum khur lak ka lo nai ma chuan thinrim na inga khat to zok ma se lo na chuan min kian san tak thei chuang si lo hre om takani nakin dewa chuan thom chu re tamaka chu vele man mo takin ka kal le ta a reilova ka hnung lama tang bok chuan mi pali vel ni oma moi hian thom dim vak lovin miron zui le tatlat mai ka hoile ta mi hringe mo ramsa imo ka musi lo chu lau hlopin ka tlan ta chiam maya ma se ka tlan rei lo ngei mai thingle lung su tur om mi si lovin enge muni ka su chora ka thal top thei hialani imbeng khal chung ka tollet rok ka malama chuan engma ka musi lova thomri wa po hria tur om si lo makka tin ka hlau nangiang mai
chutia mu tur le thom hriat tur engma om zui tak si lova chuan ka thowa man mo takin ka kal le ta a ka mong te chu za chuai chuaya ka hnung lama tang chuan min man thut dona hriat na te ka nei tlata ka le hoila in thil danglam mu tur om ngai si lo tu emoram wak mu tur om se ka tingei maya ma se tlengai lo tura ka du thu samram mai chawani si dar thumrik dona chuan kong pa ngai chu ka chuak ta hlola kong ka chuak chia chu mak tak main ka me en chu dim sot mai nia ma se kong pa ngai ni to shima har sawak lo chuan ka kal ve zela thlan mol hlui zon ka thlenga ka malam pia dewa chuan kong sira hian thil mu ka nei tatlat mai ka me ni na chun phachia si lo chiang lo roi chuan ka mu a chele hrut thin kal zui ngam lovin ka ding tarenga anu dewa chuan kong thlang lama chuan a liam thlavutta ari thanghal rok korka chu vele man mo bak lengin ka thlan pela a zon ka thlen khan a lum huam niamole ma se engma ngai sak man ka ni to lo ti chuan ka tlan thleng ta deuh thak ani ka khuate chu signal era ma se na takero ka ni lem lo ani thumna vela chuan ka thil mu le ka hriate chu ka soi chuak ve ta chawa ka thian te chun tlom la in an thin rim ngei mai kalve ngei chun tumru hlom hle a ma se a hmunan hriat lo wang chuan min som tangar ngara ti chuan a topa ka thian pahni te nen chuan a kar le a saki changa kal le tur chuan thu kan ti tluta ni kar khata liam le meu chuan jing khat chu phur fashan hian rem ro ta le mangai te chun nun lenga tap chaka chuan kan thu bial la ya an kal chak to thu le eng thil chi ange ni fia turan kal chak thu te chun soi dun mol mola tok fangan in kom nu chuan chon huer dar ni vela chuak turin thu kan pot chata min trin san ta ni ka phur te chiam lo hle maya ma se thian te nen pokal ngam lo ni chu ka hre ve tum sang bok si ba ka doi zep chan ka chang don na chu tia thang tlom taka om chu ka tum lo bur thung ti chuan dar ni rik dona chuan phurwak lovin ka insiam mol mol lai chuan thian te pahnih pon lo thlenga kholhui lampan chuan kan chuak ta hloma kalpa chuan kan ti mol mola makan ti thu te laulova ma chonan tum thu te chun soya karlova khodai ram kan luta dan ngai te bokin thlan mol hlui chevel te chu chum leiwa khena bo chia ya borok te chu vot de uvuring ka hria karil rudik lo ngai bel mai te poni jok mai thei reife kan kal le nu chuan toi to om namol chu kan thlenga reilova toi to kung chu kan po chowa tisen ka mu na te chu ka han ko mu a ma se engma mu tura lo om to lo avel te chu kan fangkwal thuak ka sanhu thar mu tura om san pawak lova ti chuan sabol om na lama kan pheile ta a sanhu ma chu lo om nuk ka maktak main sabol thlang maya chuan leiruang tuama lo oma kan pan thlanga la leiruang tuam vel chu uluk takati fayang mai hian alo fai hun mai tuibur muam da zet chu nu madang lama omem ti in kan din chila ma se engthil danglam ma mu tur om tak si lawa chuan kan kalsan le ta a leiruang tuam om na tanga mautluk thum vela thlanga chuan mihring ke hniak ngei mai kan huta a hnia ka tang chuan mi pa po ni se mei chia po ni se alian lem lo ti hriat thei helaya hian ka thuang ti in rem ro ta chuan thang te do zui ngal mi a toi to kung bula chuan mangai nen kan thu dun thung zeb lo chuan ma nia thu tran chu ka du lo ni ber mai chuan lam siamin mangai bula chuan ka thu ve tarenga ni kha unaw mel hai hun vela chuan rem ro ta silai chu ron puak dura aron kuk zui boka chu vele mangai nen chuan rem ro ta om na lam panin kan kal nga la rem ro ta om na kan han thleng chu rem ro ta chu alo om to reng lo kan ko po min chan thei tak si lova chuan kan mang ang chuan thlanglam ruama chuan kan kala rem ro ta chu kan rin zon ta topa kan ko pa reng boka nakin dewa chuan rem ro ta me en le silai chu kan muta a mak kan ti tak zet ngai thalo zet chuan kan chuk le hleka thlan lung hlui to tak mai kan mulhol mai thlan lunga hming in ziak te chu chiar tumin me en chuan ka han chun chianga chiar po har sa khopin patek le bal te chuan lo no khat deuh veka kan an hruk fai deuh nu chuan kan an chiara thlan lunga chuan ti hian alo in ziak mau mai kan mangai kal ta lal kungi kumsom ruk pasari thi ni ruk thlakwa sang khajaria somli panga
i taksa chuan leihring nun hi chhuah san ma se i rau thla chuan i seilin na hmun hi engtika ma chhuah san ve dawn lova i rau thla chuan helai hmun hi chen chil sela i zal na hmun hi chhuah san ngai suang che kan chiar zo chu kan in mel hrek hrek ringota amak kan ti ngei mai thlan lungdang a omem tin kan zong kwa le dewa ma se thlan lungdang hmu tu reng reng a om lo chuta kan chak loka chuan rideu rok rok kan hria a chang le zawak lo hian anui le thin boka kan lampan zong chuan a ron chuk ni ngei tur ani chuta chuan kan in saseng ve ta a pia deuh thingbul phena chuan kan tom ta a reivak lova pitar zang kul to tak ni om tak hi thlan omna vela chuan a rong kal thuak thuak ka menin kan chun ngam si lova ngoi reng chuan kan thli renga engma kan hu chiang thei si lo chuta le a in ro saku ku ka kan lampanin thinrim hmel ei mem hian a rong kal chho tamai ni chu kan hlau lu tuk chu kan tlan chiama remruwa ta po zong chun zom lo chuan kan ho tanal nal mai ani in kan thlenga kan thil ton te chu kan an soya kan thoma thenom hnai vai deuh te chun lo lang phuk phuk ka ti chuan pase hel deuh te nen chuan remruwa ta zong tur chuan a zanin kan thok chuak le nga la a hmun kan thlenga remruwa ta chu kan ko vak vak ka ma se the me re tak hian a re mak mai si leiruang tuam omna bula chuan kan pheya leiruang tuam bula chuan remruwa ta chu ni khoshelovin lo let reng maya a korvel te chu tet pheng phung mai ti chuan hlang kan siam mol mola kan zon ho ta ni kara liam le meu chuan remruwa ta po thale to hle a thil ton vel te chu kan zot deuh seka ma se a soi thadu ngai lo ane ne kwal mai zel zan khat chu hmangai nen chuan remruwa ta tena kan lenga tap chaka kan thua kan ti lai laya nakin dewa chuan ka thil hriat chak em mai chu ka zot tange nge a zo takte ka zo tak se ka chuan ti hian a soita ni khatia min chho san nu lok khan thanglama thom ka hrele thina in ring reng ka oma ma se lo lan ti nei thei si lova makka ti ang reng hle a ngoi rengin ka thom hriat ngai changin ka thu renga khotim tak tak ma deu unaw mel haivel chu ni to ang thanglama tangin rong kal chho rok rok ka silain ka lo tin rana ka nuam tok vela ron thleng chowa chuta ka tumaka me na ka han chun chu ka van phuna sa tak bitar jang kul em pon fen feng samthur zet mai amita dum veka a melum dan kha ka soi thiam lo chi bai om tak hi niringot mai min ko ka khu ber chung chuan min lo pan ta maya ka ti ngai na shelo lu tuk chuan ka pringot ta eng thoma ka shezui lova mu po ka muzui hek lo silai tin chung chuan ka zong kuala ripor yelo chakla matang chuan ning ka hria minon zuan thuta ka thing chu kul ngal zuka ka tla topa ka men le silai chu ka thlau zuya ti chuan ka shoka chuan na takin min rek zui vakka ka tal vaka ma se ka tal chuak thei si lo nakina chuan ka luri chora ka kang ngal lo ping ka hria abak chu eng ma hria zui ka nei to lo ani chutiarem ruatana soilai chuan ka lo en renga lo nei men hian aming ka ti mai amit meng chu ka chiar thiam chi lo makti zet chuan kan lo ngai thla a ka khongai khop mai ti chuan atuk zana leng le tura thu del kilin kan ho san ta ni anu kan hriat le dan chuan khalai ram kha an tlo po lo na lo rei to ni o me heini po chu kan kal zui ta lo reng